Tichuan USA ah hian mi zawng zawngin Sunday serh vek tawh ni rawh se tih kha kum 160 kan lo puan lawk tawh. America ramah National Sunday Law in la rawn puang dawn tia kan lo au thin tawh, thleng thei si lo, min nuih za siam nana min lo hman thin a kha tunah lo thleng dawn ta a ni. Unautu thil mak a innghat lo ang u. Tihdam theihna mai mai te in innghat lo ang u. Bible angin kan nung em tih chauh hi kan ngaihtuah tur a ni. Hmanhmawh a ngai tawh tunah hian thudik kan zawn a ngai. Kan awmna kohhran hi Pathian thu tak kal a lo kal tawh nih chuan, tihziak Bible a lo kal tawh nih chuan engvang nge kan zui reng ang? Isua Krista leh zirtirna Bible hi kan zui mai dawn lo ami? Pathian thu pahnih khat lek kan pawm duh lo tlat awm avang khan vawiinah hian chatuan ram thleng zo lo tur hi kan awm teuh dawn a ni. Hemi ni hian unau duh tak to chhandam kan nih loh vaih chuan a pawi dawn lutuk. Rin thil thu a lo kal mai mai. Tih ziak Bible a innghat si lo a, mipui tam lama lo in ti thlamuang mai mai te kha hemi ni hian hlauin an khur dawn a ni. Zaina kan thupui tur chu Lal Isua sermon kan ti dawn nge a hrilh lawkna Bulem intel khawm chungchang a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang. Tehkhin thu dang an hnenah sawi leh a, Vanram chu mi lova chi tha thehtu nen chuan tehkhin a ni. Nimahsela mi a muthil hlanin a hmelmah lo kal a, buhlem zingah chuan buhlem, eh, buh, buh zingah chuan buhlem a theh a, a kal bo leh ta a. Tin buh chu a lo ṭo va, a lo vui chuan buhlem chu a lo lang ve ta a. Tin, inneitu bawihte chu an lo kal a hnenah chuan, Ka pu, i lovah chi ṭha i theh lo em ni? Buh lem sawkhawi ata lo awm nge ni le? an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Chu chu hmelmain a lo ti ta ni chu, a ti a. Tin, bawihte chuan a hnenah, A ni le, chung chu va la khawm mai la rem i ti em? an ti a. Ni erawh chuan, Ti lo ve, buh lem chu in lak khawm zawngin buh chu in pawt tel dah hlo dah nge? Buh seng thlengin to zah rawh se. Tin, buh seng hunah chuan buh attute hnenah, Buh lem chu la khawm hmasa zet ula, hal turin tel rawh u. Buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u, ka la ti ange, a ti a, a ti a, tih thu a sawi a ni. Lal Isua khawvela lo kal lai khan a thusawi reng renga kha tehkhin thu hmang deuh vekin a sawi thin a ni. Chang 34 atanga kan chhiar chuan chu mi lai chuan a zirtir chu hnen an lo kal a, lova buh lem tehkhin thu kha min hrilhfiah rawh an ti ta a ni. Tin ani chuan a chhang a, Chi tha thehtu chu mihring fapa hi a ni a, lo chu eng nge ni? Khawvel hi a ni. Tin an hrilhfiah a nih chu. Chi tha te chu ram fate an ni a, Buh lem te chu misual fate an ni. Hmelma kha mi chi chhia chi tha lo a thehtu chu Diabola a ni a, buh seng chu eng nge? Khawvel tawp tihna a ni. Khawvel tawpna tur a ni. Buh attu te chu vantirhko te an ni. Chutichuan buh lem te chu an la khawm a meiin an hal ang hian khawvel tawpna a la awm dawn a ni a ti a ni, a lo awm ang. Buh lem intel khawm awmzia chu nge ni ta le tih kha a Bible thu atangin Isua hrilhfiahna kha kan han en fiah leh zual ang a, lo tih chu engtin ang e? Khawvel muthil hlan a tih chu Apostol te thih tawh hnu sawina a ni. Chi tha thehtu chu tunge? Mihring fapa Lal Isua. Chi tha te chu ram fate Pathian fate. Buh lem tih chu misual fate. Buh lem thehtu chi chhia tha lo thehtu kha Diabola Setana. Buh seng a tih chu khawvel tawp hun tur. Buh attu te a tih chu vantirhkoh te a ni. Engtinge buh leh min tel khawm tih chu kan hriat thei ang. Kan rin thu kan sawi ngam lo. Bible leh hrilawna lo thlen dan leh history thil rawn thleng chho mek inmil atang chauhin kan hrethiam thei dawn a ni. Kum sangkhazanga sawmpasarih The Festival of the All Saints an ti a, mi thianghlim zawng zawng tana kutpui tiin. Hmanlaia kohhran pakhat chauh, Kristian kohhran pakhat chauh kha an kal khawm thin a, chutah chuan Sangkha zanga sawmpasarih hianin Martin Luther hian khati laia kohhran inkhawmpui lo kal khawm lai khan an hruaitu lu ber Rome Bishop Krista aiawhtu an tih Pope dik lohna kha point 95 zet mai Bible atangin a hmu chhuak a, chu chu kawngka biangah khian a kheng bet ta a. Chu chu 95 Thesis an ti a ni. Wittenberg khua Kohhran, Germany-ah khan a kheng bet a ni. Chuta a thuziak thenkhat te chu, Mite hriat atana ka duh chu Pope Papacy thuneihna hi Krista dodaltu dik tak leh chiang tak mai nihna dinhmun luahtu ni a. Pope thuawihna a liam a Krista dodalna dang a awm lo tih hi mimal tak pawhin puan chhuah ka ba ni tih kha a rawn puang ta kha avang khan inkhawmpui a kal zawng zawng mai khan kha point 95 zet mai a thuziak khan han chhiar khan e hiau Kohhran hi kan lo kal sual em ni? Rome Bishop Krista aiawhtuna min lo Awp hi a lo dik lo nasa hle ni maw tiin an ngaihtuah ta a. Martin Luther thusawi khan awih ta viau mai. John Wesley-a Methodist Kohhran dintu khan ti hian a rawn sawi ve a, Pope hi remhriatna thuk tak nei a ni, mah hi sual hlawm, sual chi hrang hrang tehna vawr tawp thleng tura tipungtu, mipui chhiar sen lo amah dotute zuitute ngei pawh tihlumna bul tumtu ber a nih avangin, Thesalonika thawn nihna Paula'n dan bawhchhe pa boral fapa tih kha a lo ni ngei a ni e tih kha a rawn puang ve a. John Calvin-a Presbyterian Kohhran dintu khan mi thenkhat chuan Pope thuneihna Roman Pontiff Krista dodaltu kan tih lai khan mi ti kher kher leh fet taka sawiseltu a min puh a. Anmahni chungchang kan sawi hnuah leh an thuchhuak kan neih hnu hian tawi fel taka ka tih lan duh chu Paula'n Thessalonika thawnhnih bung hnihnaah dan bawhchhe pa boral fapa tih a ziah hi Pope kan hmeh bel tluk a inrem hrilhfiahna milpui dang sawi tur a awm lo ve tiin a rawn puang ve leh a. Congregational Church an hotupa ber Cotton Mather-a hian Pathian zawlneiten Krista Kohhran zingah Krista dodal tun lo chhuah tur thun hrilh lawk a. Tu pawh Pathian thuchhiar a rawm a Pope hian Krista dodaltu nihna zawng zawng a nei kim vek tih an hmuh hmaih si chuan mitdelna mak tak mai anmahni a awm a ni tiin khing an lehkhabu a hnuai ami zel khi ka rawn tarlan khi a ni a. Tichuan Roger William Baptist Kohhran dintu Leia Krista aiawhtu der Pathian biakin thianghlimah thuamah leh amah Pathian tluka hial a inchawi sang Van Pathian kala thusawi a, hun te leh dan ti tih danglam tumtu, ngaihtuahna seng thintu Pope ngei hi boral fapa, son of perdition, Thessalonica bung nia mi ngei kha a ni e, a rawn ti ve chat bawk a ni. Chutiang chuan John Knox-a Presbyterian Kohhran thuriltu ropui leh lar chu pawh chuan, Kum tam tak chhung Kohhran hote chungah rawng takin rorelna a keng kawh a, chu Pope ngei chu Thessalonika bung hnia Krista nasa taka dodaltu Paula'n boral fapa tia sawi chu a ni. Aw pakhat vek, ngaihdan pakhat vek khan thil a rawn sawi pawp pawp mai a ni. Thomas Cranmer an tih hi Archbishop of Canterbury an ti a, Anglican Kohhran an hruaitu a ni a. Kha ngei pawh khan chutiang tho chuan a rawn sawi ve leh a, chutiang chuan khang zawng zawng thuah khan inthuruala siam thatna hna an rawn thawh khan Protestant a lo piang ta a ni. Protestant tih chu Rom Kohhran kal sual awpna hnuaiah ka awm duh tawh lo e tia hnial kalhtu pawl sawina kha a ni a, Reformers te pawh an ti a ni. Tiang chuan Kohhran kha Kristian Kohhran pakhat chauh a nihna atang khan a lo keh darh chho ta tunah chuanin pawl hrang hrang denomination sing chuang a lo piang ta hial a ni. Kan Mizoramah ngei pawh hian pawl tlem te te Lalzawna pawl te nen lama kan chhiar chuan pawl 77 vel zet a lo piang tawh a ni. Mak khawp mai. Tin, thupuan kan chhiar leh chuan hrilh lawkna ah Kisawm i hmuh te kha Lalsawm ram la nei lo te nia darkar khat chhung erawh chu Sakaw nen Lal thuneiin an la chang ang. Chung chuan thu khat vuain thil tih theihna leh thuneihna chu sakawlh an pe ang. Chung chuan Beram no chu an do ang a, tin Beram no chu hotute hotu leh Lalte Lal ni avangin an ni chu hneh ang a, tin a hnena awm ko a te thlan a te rinawm a te chuan an hneh bawk ang tih a lo sawi lawk a ni. Awle. Khang Protestant te kha engtik ni emaw chuan thukhat an la va leh dawn a, an chhuahsan tawh hnu Rom Kohhran lamah khan an let leh dawn tih hi Bible hrilhlawkna zirtute chuan chiang takin an lo hria a. Bible Commentary Volume pasarihna phek zakua sawma 1986 a chhut edition ah khanin Protestant Kohhran te chuan Roman Catholic Kohhran chu thawh ho pui an la sawm dawn a. Tichuan Pathianin khawvela thil awmte ni ruk chhungin a siam a ni tih hriat rengna Chawlhni, Sabbath, tih kha do tur zawngin dan an rawn siam ang a, chutih hunah chuan he leiah hian Pathianin thil mak danglam tak a rawn ti dawn a ni tih kha a lo ziak a. Mak deuh maiin i khatianga zawl nei hrilh lawna kum tam tak Kohhranin a lo puan thin kha min an awih lo khawp mai a. Tin, Seventh-day Adventist Kohhran te hian zawl nei pawm bik an nei ve a khawvel pum huapah. Chu chu Ellen Gold Harmon an ti a, James White-a nen an innei a. James White-a nupui a nih takah khan Missus White tiin an ko a, White-a nupui tihna a ni. America ram te, Canada te ka nupui ka hruai thin a, rawngbawlin. Missus Biakchhawna tiin ka nupui kha an ko thin a ni. Biakchhawna thiannu tihna mai a ni. Chu Missus White, White-a nupui chuan Pathian nena inlarna a lo hmu ve a. He tuna Roman Catholic ka duh lo e tia Roman Catholic chhuahsan Kohhran pawl hrang hrang lo piang ta Protestant te hi reiloteah an la inzawm khawm dawn a, a tawpah Catholic lam an hawi leh dawn tih an puang kha. Phung zawl a nih hi he nu hi a a a niang hetiang thuawilawm lu thuawihawm lo lutuk a puang hi tiin an nuih zat thin a ni. Mahse hnu lawk sangkhaziria sawmli sangkhazukua 48 ah World Council of Churches, WCC, kan tih kha lo piang ta rup mai a. Protestant kohhran hrang hrang kha rorelna pakhatah a inchhung khawm ta rup mai a ni. Chu aia la awi lo leh la awihawm lo leh zual a rawn puan a chu. Khang Protestant inzawmkhawm te kha a tawpah khawvel tawp dawnah Roman Catholic te nen an insuihkhawm leh ang an tih chu awih ngaihna awm tawh lo a ni. A chhan chu Roman Catholic ho khan Protestant te kha Vaibel chhenga chuang an lo that tawh a ni. An rinna an do dah lovang khan. Mahse, chu pawh chu Sangzakua sawmkua pakua a rawn thleng ding leh ta rup mai a ni hei. A mit leh a video i lo en lawk teng aw. Hei, The Joint Declaration Signed by Pope Francis and Manip Yonan tiin tunah hian Pope Francis damlai khan Joint Declaration khan siam a, tumah sakawlh a inpuh tawh lo vang, dan bawhchhepa a inpuh tawh lo vang, Protestant te pawh kan that tawh lo ang che u tiin inremna an ziak ta a nih chu maw? Pathian thu hi a dik zel ringawt mai ni, awi ila awi sawi ila a rawn dik ringawt mai ni chu. Tichuan tunah hian hei an sign dawn ta a, tun hma Protestant ten Rome Bishop Krista aiawhtu Pope tia inchhal ta kaihhruaina Roman Catholic Kohhrana hi dan bawhchhepa boral fapa a ni tia an lo sawina zawng zawng kha kan sut leh vek tawh e. Kan sawi tawh lo vang, an ti a. Tin, Roman Catholic Pope te pawhin, Kha Roman Catholic dotu reng reng kan that vak vak thin a kha, kan that tawh lo ang, an ti ve bawk a ni. Chuan inpumkhat turin an sign ta a nih chu. Awle. Heng hi tak takin a rawn thleng ta rup rup mai a nih chu. Enge thleng zel kan en ang a, chu mi hnu lawkah 2004 ah khan, Roman Catholic Kohhran te leh khawvela Protestant Kohhran zinga lian ber mai pakhat Methodist Worldwide khawvel pum Methodist te nen an inrem leh ta rup mai a ni. Tichuan, hei hi Wittenberg khua ngei khan an han ti ve leh ta ngat mai a. Tin, khawvel pumpuia Evangelical Church intih hei Joel Osteen kan tih ang chi te, Joyce Meyer kan tih ang chi ho thuhriltu lar tak tak ho hi Evangelical Church an tih ho zing ami an ni a. Chung member a siang a nuai tel neitute nen chuan hei Roman Catholic te hi an lo in pumkhat leh ta a nih chu. Chu an in ding an in then hranna zawng zawng te kha an rawn hneh tawh a, an in then hrang tawh lo in pumkhat tawh turin tiang khanin in hmangaih tak. taka chanchin tha puanna hna thawk ho turin an lo sign leh ta a ni. Aw, khawvel pum Evangelical Church hruaitute nen khan an intawk khawm tih kha tunah khan kan han en a. The Pope met with the World Evangelical Alliance, which represents over 420 million evangelical Christians. Million engzah nge kha 20 million nge? Review and Herald, June ni khat 1986 ah Ellen Gold Harmon an tih inlarna ah khan James White a nupui khan he Rom Kohhran ngei mai hi Protestant te chuan an duhsak thar leng a, a tawpah phei chuan pawl khat an la inchhungkhawm vek dawn a ni ti a, a lo sawi min an awi lo kha tunah hian lo thleng dik ta rup rup mai a ni. Protestant Kohhran te hian a leh a lingin Roman Catholic hnenah hian thupha an la chawi zawk dawn. An duh lo a, an chhuahsan a, an complain a, an protest na ah khan a leh a lingin ngaihdam te an la dil zawk ang tiin an puang ta phei kha chu. He nu hi phung zawl chu ni chiang mai. A a niang, rilru buai a niang. Engti ziang hetiang puan loh lo tura puan thil ni thei lo an ti a mahse a lo thleng dik tlat. Protestant hoin Roman Catholic hnenah thupha an chawi a ni. Tuna kan en mek hi Burma ram thil thleng a ni a. Roman Catholic Bishop Felix Liankhenthanga kha khuallianah an sawm a. Burma rama Kristian Protestant Roman Catholic ni lo reng reng a kha General Conference inkhawmpui lian an ko a. Chutah an General Secretary Reverend Pa Doctor Pau Khan Ena khan mipui hmaah chu Bishop Khuallian, Catholic Bishop Khuallian Felix Liankhenthanga hnenah khan ngaihdam a dil a ni mipui aiawhin ngaithla nawn leh lawk ang. Kristian ho hi inpum khatin i kal ho tawh ang kan tih chuan Hun kal ta ah khan Protestant ho in Roman Catholic chungah thil tih sual, tawngkam in emaw lehkha in emaw chetzia leh khawsak zia kan neih chuan min ngaidam rawh tiin min ngaidam rawh u tiin kan nge ne an tih ve leh khan Catholic aiawh Bishop Liankhenthang a lo ding a, e kan ngaidam che u a lo ti a ni. Mak in ti em? Catholic te khan tun hmain Protestant ho kha an that vak vak a, Vaibel chhenga chuang an that a nia aw, history en ro u. Church history kha en ul angin Roman Catholic duh lo a tlan chhuak Sunday serh ve tho si Protestant ho kal sual an tia kha Vaibel chhenga chuang Christian an that a nih chu ṭiah ṭiah mai na. Kha kha a lehlingin khawvel tawpah chuan ngaihdam an la dil ang a lo tih kha a lo thleng dik tlat mai a ni. Tah hian lo en teh ang, indona ropuia United States a kohhran lian deuh deuh te chu thurin inṭawm an nei te chang chawiin an la inpum khat dawn a. Chutih hunah chuan sawrkhar hi an thupek te lek kawh tur leh an zirtirna te chawi nung turin an nawr ang, a eng ang maw, ANG ang te pawh kan ti ang a. Future tense in a sawi a ni. Mahse tunah chuan chu chu an nawr tawh. Thil thleng tawh a ni tlat a ni. Chu chu an nawr ang a tih kha a lo thlen dik zia. Roman Catholic Kohhran ah khan hruai eh Pope hnenah khan khawvela Protestant hruaitu pawl lian pui pui hruaitu te khan an Kohhran aiawh theuhin thupha an va chawi a nih lo en ang aw. Lo ngaithla ru le. Hei aia ringa tih dan hi awm em a sound a. General Assembly Presbyterian Kohhran aiawhin tih pak hian Pope hnenah thupha ka chawi a ni, ngaihdam a va dil a ni. Ngaihtuah ro thil awm thei em ni ngai ang? International Baptist Kohhran Convention aiawhin Pastor Rev. Jay Shaw khan ngaihdam a va dil ve leh a, chibai a va buk ve leh a ni. General Superintendent of United Pentecostal Church aiawhin thupha a va chawi ve, inremna thu a va sawi a. Your Holiness, may I present Doctor Heath Anderson, President of the National Association of Evangelicals. Evangelical Association kha khatiang inzawm khawm te aiawhin khi pa khian thupha a va chawi ngaihdam a va dil bawk a. Ngaihtuah ro. Holiness, may I present Bishop David H. Benke, President of the Atlantic District of the Lutheran Church, Missouri Synod. Kha kha ka hre hlei thei Lutheran Church a ti ni maw? Ai awh kha an tawng hi fiah lo deuh a. He pa hi Tony Parmer a nia, Anglican Kohhran Bishop a ni. Pope Francis nen khan an inthian tha em em mai a. Protestant te leh Roman Catholic te inremna tur khan a campaign a, Malakia bung li mi kha a rawn sermon ta a ni, Protestant ho hmaah. Lalpa ni ropui tak lo thlen hmain zawhna Eliza ka rawn tir dawn, pa te thinlung, fate lama, fate thinlung, pa te lama hawi kir tir turin. Chu Eliza thlarau chu the spirit of reconciliation a ni a rawn ti ta a ni. Inremna thlarau a ni. Pa a tih chu Roman Catholic, fate a tih chu Protestant ho. Chumi inremna chu ka thawk mek a ni tunah hian Thlarau Thianghlim hmangin a ti a. Tichuan Protestant kha a awm tur a ni tawh lo. Kan inrem tur a ni tih kha a lo campaign tawh a, a lo thleng dik ta a ni. Bible Commentary volume pasarihna lo sawi ang khanin Protestant ram nia inchhal thin chu dan bawhchhepa nen chuan an tang dun dawn a, tichuan Kohhran leh khawvel hi dik lo takin an thawk dun ang tiin a lo ziak a. Chutiang tak chu tunah lo thleng ta tlat mai a, America ramah chuan sakhuana leh sawrkharna kha a lo tangkawp ta reng mai a ni tunah hianin. Tichuan he pa hian tunah Pope Francis ka ko dawn a, video conference hmangin Pope Francis hian thu han sawi lawk rawh se ti a, Francis chuan thu rawn sawi ta a ni. So we must cry together like Joseph did. These tears will unite us, the tears of love. A thu sawi dan hi a thiam chiang a ni aw. A awmzia chu Josepha kha an duh lova an hral kha Aigupta ramah lal a lo ni tawh a. Chu chu a unau a duh lo tute kha Josepha lamah an zu kal a. Mahse ani khan a lo ngaidam a mittui nen an inpawm leh ta. Khatiang khan min duh lo tu Roman Catholic duh lo a Protestant tlan tau zawng zawng te kha tunah ka lam in lo hawi leh tak avang hian mittui nen kan inpawm ve leh tur a ni an ti mai chu an hlim lutuk a Protestant hruaitu zing an lu ber pakhat mi tidam thei khawpa thlarau changsang Kenneth Copeland a lo ding ta a ni. Aw Hallelujah, Hallelujah tih Pope kha a rawn chawi mawi ta a ni. Lo en reh zel teh ang aw. Thank you Father. Kan pa kan lawm e, kan lawm e ti mawlh mawlh mai. Thank you Lord Jesus. Kan Lal Isu kan lawm e an ti a ni. Tony, i phone kha rawn keng la, rawn chho teh helai hian, a ti. A thu vet vet a nia hei, ngaihtuah ro Tony kha rawn ko chho dawn. Nichina Tony Palmer kan tih a kha. Heng ho Protestant leader ho chu ni ta a ni, America rama kal khawm maw? Aw, tunah hian message kha Pope hnenah ka thawn let ve dawn video in. Heti zawng hian ka ding ve ang a. Tichuan congregation hi inkhawm ho te Pope chuan min rawn hmu ve thei ang an ti a ni. Engtin nge a thu thawn let dan i lo en ang aw? Umm, heti zawng hian ti ang aw, an ti aw le, ti ta a ni. Ka pu duh tak. Ka pu duh tak. Thinlung chhungril tak atangin lawmthu ka rawn sawi. Heng leader ho te a sing a sing tel hruaitu aiawh hruaitu te hi heng avang hian Pathian i hnen a awm tih kan hria kan ring. Tunah i i mi request kha kan rawn chhang a, kan rawn pawm a. Chu thinlung leh tih tak leh thlarau tih tak zetin kan ti e. Marka bung 11 a Lal Isuan a sawi ang khan. In dil chu hmu tawh in ngai lo in hmu ang tih ziak ang khan tunah hian kan duhthusam chu kan pu nangmahni te nen hianin Bung lina Efesi bung lina mi kha kan zaiin rinna hmun khata kan lo kal khawm a, Pathian Fapa hriatna kawngah puitlinga kan lo awm hma loh chuan thukhat vua kan lo awm hma loh chuan tiang khan a ti. Nangmahni Catholic te nen pum khat a awm kan duh a ni. I malsawmna kan lo dawng e. Kan thinlungin mal kan sawm ve che. Kan thlarau zawng zawngin mal kan sawm che. Kan chakna zawng zawngin mal kan sawm che. Ka pu kan lawm e. Pathian hnenah nangmah vain lawmthu kan sawi. Chuvang chuan kan zavaiin a rualin mal kan sawm ve dawn che. Be blessed, malsawmin awm ve rawh le an ti. Vawikhat leh Be blessed. Amen. Malsawmin awm rawh. Amen. Amen. An ti. Hei hi thil thleng tak tak a ni hi aw. Anmahni TV atanga kan rawn lak chhawn a ni a. Protestant te leh Roman Catholic inrem tura an han inbe lai vel kha an hlim lutuk a ni. Sakawlh intitawn, kalsual intitawn kha an ni a. Mahse langin Bible hrilhlawkna in thukhat an la vaw leh dawn heng Protestant kalsual ho te hi. A tawpah Catholic te nen a inzawm leh dawn, sakawlh hnenah thuneihna an hlan leh dawn a lo tih kha tupuanah a takin a lo thleng ta a ni. Khawvela sakhaw pawl hrang hrang hruaitute hnenah remna rawn siam leh ta lo kal lo en ru le. Hei natural mass an neihna ah khan kha sakhua zawng zawng hruaitu khan kim thap Sikh, Hindu, Muslim, Jain, Christian zawng zawng kha an hruaitu kha ko khawm a. Pope kha an zu hmu ta a ni chu Vatican ah maw? Khang khan inremna thu an zu sawi. Sakhua zawng zawng chunga awm tumin a inchawi mawi ang tih kha a rawn thleng dik ta zat zat mai a ni. Tichuanin chu Ellen G. White chuan inlarna a ziak pakhat Testimony volume pangana phek zali 51 an ti a, 1985 tih hian a lo ziak lawk a. Protestant kohhran te hian rawn suihzawm tura ban an phar chhuah a, Thlarau biakna nena inkuah tura inhawn a, heng pawl pathum inzawmte huhang avanga kan ramin, kan ram a ti chu USA, Protestant leh mipuiten an aiawh an thlan tlinte rorelna ram a nihna zia zawng zawng kalsan a, Pope dik lohna te leh bumna darh zau zel theihna atana kawng a hawn hunah chuan Setana'n mak tak mai hna thawh hun a lo thleng a, tawpna pawh a hnai tawh hle tih kan hria ang a ti a ni chu maw? Hei hi takin a lo thleng ta tlat mai khawvelah hian. Sakhua reng reng hi inpumkhatna ti khan an au a, tunah hian inzawmkhawm, inzawmkhawm an ti ta a ni chu. Lal Isua khan eng nge sermon ah khan a sawi kha, khawvel tawp dawnah buh lem an la intel khawm dawn tih a lo sawi lawk a ni. Pathian thu tak zawm a inhre tlat, mahse Pathian dan zawm a ngai tawh lo, thusawm pek zawm kher a ngai lo, a chawlhni dik serh kher a ngai lo. Ti tlat si te ho kha, Kristian inchhal si te kha, Setana bumna khan a insuihkhawm dawn hi ti tlat mai nih chu. Hei Zozam Times hian en tuah ta ulangin, Kohhran hrang hrangin inpumkhat nan Mizoram Kohhran Council din an rel tih kha a ni tawh a, an din tawh hei pawh hi. Kohhran pariat a intel khawm tawh Mizoramah. Chuan Synod News Letter kha in lo nei ve in ka ring a, hmanmi kha ka rawn la a hei, lawr khawm. Kohhran in pumkhatna ata pumkhat nan leh thawhhona seminar buatsaih a ni. Pumkhat chu mawi a ni lo ami? In pumkhat te chu mawi a ni lo ami? A tha a ni lo ami? Mahse thiante u, Lal Isua'n buh lem in tel khawm a ti tlat a chhan chu hemi Bible thurin anga in pumkhatna a ni lo. Anmahni Kohhran thurin theuh ring chung sia in tel khawmna ringawt a ni. Thu taka in pumkhat miah lo a nih chu. Catholic in a thurin ngai la ring reng ang, Press pawn a la thlawr reng ang, Baptist in a la hnim reng ang, khatiang zel khan a then in chhandam bo thei lo te an la pawm reng ang, a then in rinna avanga chhandam kan ni te an la pawm reng ang a. A then khan kan la tlu thei te an la pawm reng tho ang, mahse Sunday ni serna a intel khawm dawn a ni. Lungrual takin intel khawmna hrim hrim mai kha khawvelah hian tunah hian a lar ta em em kan en zel ang. Thupuan bung 13 chang thumah khan tin a lu pakhat thihpui khawp hial a liam angin ka hmu a ni, mahsela thihpui khawp hial tura liam chu a dam ta a. Tichuan lei mi zawng zawngin sakawlh chu mak an tian zui a, ngaihtuah chiang ro aw. Tunge theipui khawp hial tura hliam tawk tawh, thuneihna chhuhsak na dawng tawh, tuna thuneihna thar lo nei lo nung leh ta kan tih chuan tu dang ber tur awm loin hre mai dawn. Chang rianna, tichuan leiawm zawng zawng leilung pian tir a talh tawh. Beram no nunna bua hming ziak lo piang chuan Pathian chibai bukin an buk dawn. Thupuan bu ni ka chhiar hi aw. Tu pawhin beng a nei chuan hre rawh se. Beng a nei tih chu hemi neih tihna a ni lo. Hriatthiamna thlarau thianghlim kawltute chuan hrethiam rawh se tihna a ni. Tichuan tunah hianin khawvela sakhua zawng zawng ten ah Hindu te pawh ni se, nichinah hei chu kan en tawh kan en tawh lo mai ang a. He thipui khawp hial khawpa hliam tawh hnu tuna lo dam chhuak thar leh Pope thuneihna lo lian leh ta, Protestant zawng zawng ina an zah leh tak em em thuneihna zawng zawng an pek let leh tak a hi sakhua zawng zawng hian an lo zah leh ta a nih chu. Hindu ho zingah te an lo zah zia lo en lawk ang hei. Pope Francis kha chibai an lo buk a nih chuan lo worship a ni. In en em ka pu? Muthlu chu en ro u. Khi an Hindu tawlh loh puan an sin tir a ni. Ti mai ang aw tawlh loh puan ka ti ve tawp mai a. Khitiang khawp khian Muslim te leh Hindu ten khawvela an zah mi pakhat hian la piang ngai lo reng reng. Awle, Buddhist ho ina Holy Father tia an lo chawimawi chu tunge lo en ang le? Holy Father, this is a Buddhist blessing an ti tawk mai ni. Buddhist malsawmna chawimawina kan hlan dawn che an ti a, an tawlh lo puan ka ti ve leh mai ang aw, an bah tir ve leh ta a ni. Han ngaihtuah teh u, Vatican khawpui kan ti mai ang chu, Vatican chu mel mel hnih bial vel chauh a ni a, khaw te reuh, ram te reuh te a ni. Mahse khuta hruaitu lu ber Pope khuan khawvel a awp tlat mai a, America te a awp a, khawvel zawng zawng, Russia ramah pawh indo lai khan Pope a han zin laiin tuman silai tih rik awi loh a ni tawp mai a ni. Silai hmeh pawh awi a ni lo rang rang. Chuti khawp chuan a lal a ni. Chu mai la ni lo, sakhua zawng zawng chungah inchawimawi tum anga awm dawn a tih Thesalonika ziak kha a lo thleng dik a, khawvela sakhua zawng zawng remna leh muanna sign tir tawp mai ni lo en ro le. Khawvel sakhua zawng zawng inpumkhatna leh inremna thuthlung an sign lai kha World Alliance of Religion Peace Summit an ti a khi khi. This we recognize as a task appointed to this generation. We recognize that when religious religions become united, Khu, in ngaithla thei ru tru. and peace will become to the world. Hetiang anga khawvel sakhua zawng zawng religious sakhuana zawng zawng hi kan in pumkhat kan in unite chuan war will end a ti. Indona te pawh hi tawp thei ang an ti ta a. Tichuan, khawvela sakhua zawng zawng Kristian, Roman Catholic te nen inpumkhat turin khi Hindu puithiam zawng zawng te an hmu ang a, an sign ta mup mup mai ni chu. Kristian te nen ti hian a inpumkhat a, chu chu buh lem in tel khawm a ni dawn lawm ni. Hindu te hi buh tak an tel thei dawn a ni. Mahse, an teu Kristian te nen inpumkhat turin an sign ta mup mup mai ni. Engtin nge thupuan bung 17, chang 13 atangin i chhiar rual ang kan za vaiin kan mut thluk lo nan aw. Chung chuan thukhat vuain an thil tih theihna leh thuneihna chu sakawlh an pe ang. Chung chuan beram no chu an do ang a, Tin, Beram no chuan hotute hotu leh lalte lal a nih avangin anni chu a hneh ang a. Tin, a hnena awm kova te, thlana te, rinawma te chuan an hneh bawk ang, a ti a. A chiang thlarau mit nei, thlarau beng nei tan chuan a chiang em em a ni. Hei hi Paul thil a ni lo a, Pathian thu hrilh lawkna lo thleng a ni. Chang 70 in a chhiar rual leh nghal ang aw. Pathian thu te chu a thlen hma loh chuan a duhzawng an tihna tur leh Thu khat an lo vuakna tur leh an ram chu sakawlh hnena an pekna turin Pathianin an thinlungah a tir si a. Amen. Chiang ta ro maw? Thu khat i vuang u, i inpum khat ang u an ti. Pathian thu tak zawm duh si lo a, a dan thu sawm pek zawm a ngai tawh lo ti a, a chawlhni dik serh kher kher a ngai tawh lo, eng ni pawh serh mai la pawi tawh lo titu zawng zawng te khan thu khat an lo vaw ta a. Tichuan, ram leh thuneihna chu sakawlh, Setana tihna a ni sakawlh chu. Chumi in a ni nununga a hmanrua chu khawvel sakhua zawng zawng chunga thunei thei chu Roman Catholic Pope chiah hi a ni. Tuna America sawrkar a rawn ni ve leh ta. Chuan Tirhkoh Paula'n tunlai thil awmzia an hriat avangin muhil thaw har a hun tawh tak zet a ni tia a sawi ang khan vawiinah hian tunlai thil thleng hi kan ngaihtuah chuan Kristian dik tak te hi kan than harh a hun a ni. Kohhran pawl tinah hian Pathiana mi mi dik tak mi piangthar an awm tih nizanah kan lo sawi a. Roman Catholic Kohhranah te, Press-ah, Baptist-ah, Salvation-ah, UPC-ah mi dik tak tak an inphum a nih chu. Mahse chungte chuan thudik an la hre rih lo, tuna mi angte in an la ngaihtuah ngai lo. Buh lem in tel khawm tih sermon te vawi khat tal in ngaithla tawh ngai em? In la ngaithla ngai reng reng lo ang, mak deuh asin. Engatinge mi hian an sawi duh loh? Hei Lal Isuan a sawi pawimawh em em si a, khawvel tawp dawnah Buh lem chu la khawm hmasa zet ula hal turin tel khawm ro ka ti dawn alawm. Tunah buh lem hi lo la pawt rih su te a nih kha a zirtir te hnenah. In hrethiam tur maw? Kha kha tunah hian khawvel tawp dawnah in tel khawmna lo then a. Engtinge Lal Isuan Mathai bung 24 chang 12 atanga 14 ah khan a sawi kan tih chuanin sual tihpun a nih dan tur te engkim a sawi hnuah chhinchhiah hrang hrang a sawi hnuah khan he ram chanchin tha hi Khawvel zawng zawngah hrilhin awm anga tawpna a thleng dawn a ni tih a ni. Tunain chanchin tha hi khawvel ram tin tih theih dawh tawh hian kan puang chhuak tawh a. Internet hmang ten kan puang a, YouTube hmang ten kan puang a, radio hmang ten kan puang a, TV hmangin kan puang a. Tichuan tunah hian Africa rama kan rawngbawlna te chuan ni khatah sing kua leh tih ten baptisma an rawn chang a ni. Hei baptisma chang tura thutiam an rawn la lai a ni a. Heng zingah hian Roman Catholic an tam ber a nih chu. Zaina kan thusawi ang kha kan zu sawi a, an han ngaithla ta a. Ehe! Bible hi dik a ni. Bible ang chak kan kal dawn chuan hei tunah buh leh min tel khawm lo thleng ta. Babulon kan chhuahsan a ngai. An ti ta. He intel khawm mup mup a hi thupuan bung 17 ah khan Babulon tiin a lo sawi a nih chu. Nawhchi zuar tui tam tak chunga thu nawhchi zuar ropui tak hremna chu ka entir ang che, a ti a. Kha hmeichhia sakawlh sen tak chunga chuang rangkachak leh tui kep lunga inchei, a chalah thuruk Babulon khaw ropui leh thil tenawm nawhchi zuar te leh thil tenawm te nu tia hming ziak a kha he Rom sakhaw kal sual hi lo ni reng mai a. A fate ho a tih kha chu Protestant a thu anga kal, a chawlhni siam chawp serh ho kha an lo ni leh ta a nih chu. Tichuan heng ho hi tunah hian khang zing atang te khan Protestant pawl hrang hrang zing atang khan heng kan thusawi hian lo ngaithla a, baptisma a hu ho in an chang ta mup mup mai a ni. Ni khatah sing tel tel nuai te hei lui dung khah khan an khat mup mup mai a. Chanchin tha hi kan hril zo tep niin kan hria a, hemi ni hian sing li leh tiin baptisma a rawn chang bawk a, a hnu lawkah hetiang hian a rawn chang zel a. Tunah pawh hian Lal Isua Krista ring duh tam tak pawl tina mi kha an lo chhuak mek a, he inzawmkhawm Babulon khaw ropui hi a tlawm tawh a tlawm tawh van tirhkohna rawn tiak a, chhuahsan a hun a ni an ti a ni. Chuvang chuan tunah hian muanna leh himna tiin khawvel a au a, muanna leh himna tih an sawi lai takin hmeichhe nau vengin chawp leh chilin boralna lo thleng dawn a ti a. Lal Isuan Noa hun lai thil awmziang kha ni dawn e a lo ti bawk a. Kum 120 dawn zet mai Noa khan chanchin tha a lo puang a, lawng tuka lawng chhunga inhumhimna zawng turin a lo au a, mahse langin min an awih thei lo, engvangin ruah pawh la sur ngai lo. Ruah kha lo awm lo reng reng khawvelah ruah pawh an la hre ngai lo. Mahse Noah khan tui a let dawn, khawvel hi tuin a chim pil dawn, Pathian a hrem dawn a ti thin a ni. An nuih zat an awih lo a ni. Mahse ni khat chu Pathian khan ramsa te rawn khal khawm ta nguah nguah mai. Chungleng sava te kha a rawn ko khawm a, Noah lawngah khan a kawp te tein an lut ta nguah nguah mai a nih chu. Naupang te chuan a nu, a pa in teh saw, no a lawngah sawn ramsa te an lo lut nguah nguah mai, sava te an rawn thlawh lut sup sup mai an ti ni awm e. Mahse an thinlung kha a lo chawlawl rei lutuk tawh a. Pathian Thlarau Thianghlim kohna kha an lo hnar rei lutuk tawh a. Thutak ah an beng an lo chhung an chhungawng rei lutuk tawh a, an thinlung kha danglam thei reng reng lo a. A ni tak chu Mamte, bai khan chhuak tam deuh teh, a ni tak chu Mamte, leng rei suh an ti mai mai a ti Pu Khuma khan. Chuvang chuan no pawh kha lawng a lut ta a, lawng kawngkha kha khar a nih hma lawk khan lo lut ve rawh u, Pathian hun tiam a thleng dawn e. Lalpan khawvel a tui let in ti boral dawn asin an tih leh khan an la nui zat lutuk a nih chu. Noah hi a ani crazy fanatics sakhaw at chilh a ni an ti a ni. Mahse Noah an lut chiah lawngah tumah in luh zai in rel tak loah khan Pathian vantirhkoh chuan kawng khan khar ta a. Chu veleh chuan Chawp leh chelin khua lo dur khup khup a, ruahpui van awn a rawn sur a, ni 40 leh zan 40 chawl miah loin tichuan tui a rawn let ta tak tak a le. An bungrua te leh an pawisa ip te khaiin Noah lawng lam chuan pan amah salengin, Noah, Noah, lawng min hawn, kawng min hawn rawn tih khan ka hawng thei lo, Lalpan a khar tawh. Engtikah nge khar ruah sur ni khan a ni? Nina, ruah sur hma ni sarih khan a khar tawh. Chutiang chiah chuan vawiinah hian Lal Isua'n no dam lai thil awmziang kha a ni dawn a tih hi. Isua Krista lo kal hma kum engemaw zah la awmah hian khawngaihna kawng a khar dawn a nih chu. Chu khawngaihna kawng khar hma chuan chhandamna kawng dikah Pathian thu takah kan lut tur a ni tih kha min ko a ni. Chuan tunah hian lawng bul lawkah an rawn hleuh phei ve aniang khi ti rawh maw lemah khian. Mahse sawti laia thi ta tui tui let a thi te nge nuam sa deuh anga lawng bul lawk a thi te khi a tu te nge nuam zawk ang va ti a inang reng te rawh lawng lawng bang vuan pha ringawt khan tangkai na ni lo an thi tho tho sawta vau kam tawp a thi te leh lawng bul a thi te inang reng. Chhandam nih teuh deuh hi e tangkai chuang miah lo nia. Chhandam nih dawn lo bawk si chuan a in ang reng a nih chu. Hmanhmawh a ngai tawh tunah hian thu dik kan zawn a ngai. Kan awmna kohhran hi Pathian thu tak kal a lo kal tawh nih chuan tihziak Bible a lo kal tawh nih chuan engvang nge kan zui reng ang? Isua Krista leh zirtirna Bible hi kan zui mai dawn lo a mi? Chu chu kan ngaihtuahna kan hman dan tur a ni. Inpumkhatna dik lo a inpumkhat hian tangkaina a nei lo. Kum 30, 40 dawn liam tawh khan he Australia pana thlawh theihna thlawk hi hniam ta ruai ruai mai a. A pilot chuan May I have your attention please? tiin a rawn au ta dup dup mai a mic in. A chhunga chuang ho khan hlim an nui an ti ti an khek vel sweet te an ei vel eng emaw Australia thlen hun tur nghak hlel khan mahse kha pilot khan min lo ngaithla lawk teh thei em aw a han ti a an reh ta thup mai chuti lai tak chuan kan thlawh theihna engine a fel lo a hei kan phur a rit lutuk a kan thlawh theihna hniam tual tual. Him takin kan tum thei miah dawn lo a nia, bungraw paih hin phalem a rawn ti ta a nih chu. Chutah zet chuan le kan bungraw zawng zawng hi kan paih loh chuan kan him dawn lo. An tih zet chuan nui thawm a awm tawh lo. Tap thawm, chiau thawm lo ri ta. Thi tur ang khan a inngaihtuah ta a, aw, airport ah ka nutein min lo hmuak a, ka patean, ka uin, ka nauin, ka pasalin, ka nupuiin, awi, hmuah thlen tur kan awm dawn tawh si lo maw tih khan an tap ta a ni. Chutah pilot a rawn au leh, hei kan niam tual tual a nia, Kan tlak hma ngei hian in bungrua kan phurh zawng zawng hi paih vek in phal em? Kan paih vek chuan him takin kan tum thei ang tih ka ring e, a rawn ti a ni. Intiam rual ang mai hian nunna hi lawm hlu ber. Bungrua te chu bungrua ni kan dam chuan kan nei leh mai ang chu paih vek rawn ti ta. Tuipui chung an thlawh lai chuan an bungraw phur zawng zawng chu bun ta vek a, mahse helaia hand baggage an lu chung lama an thuh ruk te kha, an phur te kha, kha pawh kha paih vek lo chuan kan la rit mah mah, kan thlawh theihna engine a chau tawh lutuk a ti. Chung zawng zawng pawh chu air hostess khan paih tir ta vek a, vanneih thlak tak maiin dam thlapin him takin an tum thei ta a nih chu. A hman lawmawm em? An hlim lutuk a, pilot chu chibai an buk sup sup mai. An bungrua khan ui lo, nunna kha a hlu ber a ni. Bungrua nena thi ai chuan bungra tel lo a dam kha tha zawk lo a mi? Umm. Unaute u, tunah hian van Kanaan ram panin kan kal mek a. Tirhkoh Paula chuan min ti hnawk apiang leh sual keimahni awm apiang kha i paih ang u, i dah ve ang u a ti. Mi tam tak chu zu no khat avangin vanram kan thleng zo dawn lo. Mi thenkhat pawh kuhva khawr ni khat, meizial ni khat avangin Thlarau Thianghlim kan dawn tur ang kan dawn dawn lo avang khan vanram kan thleng thei dawn lo. Pathian thu 2 khat lek kan pawm duh lo tlat awm avang khan vawiinah hian chatuan ram thleng zo lo tur hi kan awm teuh dawn a ni. Chuvang chuan zainah hian enge nangmah daltu kha sahdah lo la hmuam ru ten ten, zu lo la innam thet thet, Kuhva te lo la en sen hiam hiam te kan la awm ve maw? Kha kha kan paih phal a ngai, khatiang nen khan maw thlarau thianghlim a khah tak tak thei lo. Eng ang pawh thuril tu ropui, ramhuai hnawt chhuak thei, damlo ti dam thei, thil mak ti thei pawh ni rawh se. Sahdah ei sen tiam tuam mei zu hlur hlur kha thlarau thianghlim dawng a ni ngai lovang. Thlarau bawlhhlawh ni ngei ngei ang. Lal Isuan min tiam thlarau hi chu maw a thianghlim bawlhhlawh awm ve lo. Mizoram hi an thlarau kan ngaina a, a lawmawm. Mahse thianghlim kan ngaina lo hi a pawi lutuk. A bawraw deuh min ti phul bual bual thei, min ti bingbilet tual tual thei te kan lawm viau a. Hei hian nun a siam tha reng reng lo. Thlarau Thianghlim chuan nun a siam tha a, simna min hruai lut a, mipat hmeichhiatna te min bansan tir a, zu leh sa min bansan tir a, isingna leh elrelna leh insawichhiatna, duam hmasialna te min bansan tir a, nun a ti thianghlim a ni. Chu Thlarau Thianghlim chu maw zaina in i hnenah lo lu a duh a, chatuan ram min hruai thlen a duh. Mahselangin Thlarau Thianghlim kan dawn theihna tur hian kan in open lo. Sual hi kan la ngaina lutuk a ni. Chuvangin Zion-ah chuan tawtawrawt ha mul a, ka tlang thianghlim a inralrinna puang ro min ti a ni. Petera khan engtin nge sawi? Nimahsela thil zawng zawng tawpna chu hnai tawh a, chuvangin in tawngtai thei nan rilru fel tak puiin fimkhur ro a lo ti a. Indo thuthang te, ṭam tlak hi leng sual pung zawng zawng kan velah a chimin min chim tawh. Tunah pawh hian nuclear hmangin indo dawn nge dawn lo kan hre tawh miah a lo buaithla lutuk khawvel hi. Rama Truman darkar 48 thu tiam a pe thar leh tunah Iran hnenah. Chuti chunga I Iran kha a inhnuk hniam lo a nih chuan ka ti vai vut dawn a ni. Iran hi awm leh tawh ngai lo turin ti hialin thu a chhak chhuak a ni an ti a ni. Chuti lo nih chuan Russia pawh a rawn che tawh ang. Kim Jong-un-a pawh a rawn che ngei ngei ang. Chuti nih chuan khawvel hi tih tlak a awm tawh lo vang. Chuti nih chuan enge khawvel hi kan thlah hlel em em? Buh leh min tel khawm te hi ngaihtuah chiang ro. Tuna Kristian in chhar si, Pathian dan sawm zawm kher a ngai tawh lo, Kraws ah bo tawh ti ti vak vak a, Pathian chawlhni dik aia Bible awm reng reng lo, Sunday la serh lui ngang ngang tu in tel khawm a hi buh leh min tel khawm chu a ni mai lo maw? Chu chu kan ngaihtuah chian ngam a ngai a ni. Lalpa Pathian chuan dik takin a rawngbawltu a zawh leite hnenah a thuruk hrilh lovin engmah ti ngai lo. Heng thuruk zawng zawng hi miten kan lo hrethiam hi a vanneihthlak em em a ni. Awle, helai hian Nebuchadnezzar-a hun lai thil thleng kan hmu a. Rangkachak milim a din a, a san lam tawng 60 maw? A hlai lam tawng ruk a lian khawp ang. Rangkachak hlang hlak in Dura phaizawl a din tir a. Chu chu chibai buk turin mi zawng zawng a ti lui a. Tingtang te, sakbut te, baza te, tawtawrawt te a rik ruai ruai hunah he milim hmain in kun vek tur a ni tiin milem chibai buk turin a ti lui a nih chu. Chutianga kun lo apiang chu tihhlum tur, rawhtuina meipui a paih tur a ni ta. Chuan mi zawng zawng mai chu tawtawrawt an ri a, thupek an chhuah veleh khan an kun ta thup thup mai milem hmah chuan. Mahse Pathian mi Hebrai tlangval, Pathian nung Jehovah chibai buktute kha an kun duh ve miah lo. Chu chu Nebuchadnezzar-a hma an rawn hruai a, Engvange ka milim hma in kun ve duh loh? Tunah hian vawi khat chiah hun ka peng chu, chance ka pe leng chu. Tawtawrawt te a rik ruai ruai hunah mi zawng zawng ka milim hma chibai buk an kun ve leh in kun ve tur a ni. Chuti nih loh chuan rawh tun e meipuia ka hal dawn chu ti. Khata an chhanna kha a mawi ka ti lutuk. Aw Lalnibuknezar. He thu hian kan chhan che pawh ngai lo. Kan Pathian a rawn kan bawl thin a chuan rawh tuina meipui atang pawh khan min chan chhuak thei. Chuti pawh chu ni lo sela, min chan chhuak dawn lo pawh ni sela, a ti. Aw Lalber, i Pathian rawng chu kan bawl dawn lo va, i rangka chak milim din pawh chu chibai kan buk hek lo vang tih hriang che a han ti a nih chu. An va han fak awm em! Tichuan, Setana chu thin a rim ta a. Nebuchadnezzar-a hmang chuanin rawhtuina meipui chu let sarin an tihsak tir a, a hote Shadrach, Meshach, Abednego te kha an phuar bet ta a, rawhtuina meipui an va paih ta a nih chu. Engtin nge an awm ta? Anmahni phuarna hrui zawng kha kang chat a. Anmahni kha kang ve thei lo. An biak Pathian kha an hre chiang a, an ring ngam bawk a. Pathian chuan a thu a rinawm te kha rawn chhan chhuak a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tunah hian kan hmaah hian thil lo thleng tep a awm a, nizanah kan sawi tawh a, nizan a rawn khawm ve lo chuan in hre dawn lo a, kan sawi leh lawk ang. Tunah khuan Republican sorkar America rama Republican Party a lo tlin theihna tura hma latu Christian Coalition an ti a, Christian inpumkhat intel khawm ho, Roman Catholic te leh Protestant zawng zawng intel khawm te khuan Donald Trump a tlin theihna turin theihtawpin inthlan dawn khan an campaign a ni, sum leh pa inseng a ni. America siam thatna turin America hi first a ni tur a ni tih kha an policy a ni a. Chumi ti hlawhtling tur chuan Heritage Foundation an din a ni. In pawn in chhuah ve leh in Google kha han hmet ula, Heritage Foundation tih kha han chhuah rawh u le. Khatah khan khami pawl chanchin kha lo inziak dawn a ni. Chu chuan 2024, 2024 ah khan 2024 ah khan Project 2025 an tia an lo duang lawk a ni. Chutah chuan thil tam tak an duang lawk a, Republican Party a tlin theihna tur leh Donald Trump a tlin theihna turin hma an lo la a, a lo tlin ve leh heng hi rawn ti se, hei pawh hi rawn ti se, hei hi rawn paih se, hei rawn ti se, hei hi rawn ti se tih kha project an lo duang lawk a nih chu. Chu chu phek 120 zet a chhah a ni a. Chuan Donald Trump-a chu rawn sawrkhar ta chiah a, chu Project 2025 a an lo duan lawk ang chu a rawn ti chho ta zar zar a, Executive Order hmangin a rawn sign ta pawp pawp mai ni. Chu Project 2025 chu za engzah maw tih hlawhtlin tawh? 51 a rawn ti hlawhtling tawh a nih chu. Tuna rawn tih hlawhtlin tir an tum leh hmasa ber chu enge ni? Uniform Day of Rest an ti a, mi zawng zawngin ang khatin Sunday serh vek tawh tur. A serh lo chu lei leh hral khap, sawrkhar hnathawh pawh khap tur. Thunawi lo chuan ram pawn a hnawh chhuam a tih hlum tur tih kha a rawn ri rep rep tawh mai a nih chuan nawr ta a nih chu. Hei hi ngaithla chiang rawh u. Dawt ka sawi takin Google ah lo en ve teh u aw. Uang sela an ti a nih chu. Mi zawng zawngin Sunday serh vek ni tawh sela. A serh lo kha chu sawrkar hnathawh pawh a tawh lo. An lei leh hral pawh khap ni rawh se. Chu ngaihtuah rawh u. A rawn ti hlawhtling leh duh roh tak tak mai engem? Venezuela lal pawh zu man rup rup mai a, Iran pawh ka bomb ang che te bomb rup rup mai a. Thliarkar te reuh te oil ngah deuh ram an tih kha enge ni kha kan sawi mai dawn kan theihnghilh thut chu khang te pawh tunah hian a vo leh tawh a. Aw khatiang khanin tunah ngaihtuah teh ule Southern ni lo Northern North American Division of Seventh Day Adventist Kohhran chuan America chuan he Heritage Foundation ten thu an chhuah leh Kristian inzawmkhawm pawl ten Donald Trump-a Sunday dan, Sunday law, siam tir an tum hian rawn do dal a, thuchhuah an rawn siam ve ta a ni. Hei America ram danpui Article Amendment Number One kalh tlat a ni a, kan do zel ang, keini Seventh Adventist te chuan kum 160 kan lo do dal tawh he thil hi, tiin thu an rawn chhuah ve a. Chu chu nge Donald Trump-a'n a pawm zawk anga Catholic te leh Protestant zawng zawng inzawm khawm nawrna chu nge pawm zawk anga Sabbath sertu mi tlem te Seventh Day Kohhran nawrna chu khawi nge pawm zawk a inrin? Khaw nge pawm zawk a inrin? Mi tlem te thu nge awi anga amah thlangtlingtu te thu? A awiawm tlat a ni. Chuan hmanni khan thu rawn sawi leh ta, chu chu kan hmuh tir lawk teng chu a video nge nge hi aw. I'm pleased to announce that on May 17th, 2026, that we're inviting Americans from all across the country to come together on our national mall to pray, to give thanks and to... We are going to do something that everyone said like, that's tough. We're going to rededicate America as one nation under God. You know, a lot of people. An hlim a nia aw. Sap tawng thiam min lo kal teuh in ka ring a. Tah hian enge rawn sawi kan tih chuan May 17, 2026 tih zawmzia chu tunah March, April maw? April, May thla leh a nih chu. Thla leh ni 70 hian thil mak tak mai ka puang tur hi ka hlim a ni tih I am pleased to announce an ti ta a nih chu. Ka hlim a ti. Enge a puan dawn tumah hnenah la sawi lo. Chu chu a tough viau dawn a ti. Tough tih chu khauh. A khauh viau ang tihna te maw ni thiang chu. Chu chu nge tumah kan hre ta lo ni. An rinai hma hian chu America mi reng reng from all across the country a tih kha maw. Foreign rama America hnam mi mi leh sa reng reng hmun danga zin zawng zawng pawh a lo haw ro. Khawmi Washington DC ah mall ah khuanin prayer special tawngtaina kan nei dawn a. America Pathian kaihhruaina hnuaiah hnam khat Pathian kaihhruaina hnuaiah khawvel ti ropuitu ni tur hianin tih kha an sawm vel a kut an beng dur dur mai a ni. Tichuan USA ah hian mi zawng zawngin Sunday serh vek tawh ni rawh se tih kha kum 160 kan lo puan lawk tawh. America ramah National Sunday Law in la rawn puang dawn tia kan lo au thin tawh. Thleng thei si lo, min nuih za siam nana min lo man thin kha tunah lo thleng dawn ta a ni. Rei lo te ah May thla in a thleng ngei ang tih kan sawi ve thei lo keini chuan. July ni li ah thleng ngei ang tih pawh kan la sawi thei lo mahse nawrna chu awm ta a ni. Tuna mipuiin an nawr dawn a tih ang chiah mai khan an lo nawr ta a. Ngaihtuah ta mup mup mai a ni chu rorelna maw? Chuan America Sunday law lo thlen chuan enge lo thleng ang? Mi zawng zawng Sunday ni ah chawlh vek tur hnathawh awi tawh lo reng reng. Chu mai ni dawn lo a, Sunday ni a chawl kha chu har lo kan chawl ve mai ang keini Sabbath serh ho pawh. Mahse Sabbath ni a hnathawh tur tih khan rel tel tlat a nih chutah hian niruk hnathawh tur tia lawm Bible in kar khatah niruk kan thawk ang a economic ah kan thang ang tumah ni hnih chawlh awi lo an ni leh ta Sabbath sertute kha Sabbath ni hna min thawh luih tir an tum dawn ta a nih chu. Khami zawm duh lo reng reng kha chu lei leh hral khap te, lung in tan te, sawisak te, tawpah thih tih hlum te pawh kha a lo ni dawn ta a nih chu. Chu tak mai chu ni, Nebuchadnezzar-a hun laia milem chibai buk luih tira a buk duh lo piang hrem tur a tiang chiah khan chawlh nilem min ser luih tir a rawn tum dawn ta a ni Setana chuan. Tuna ni pahnih Kristian ten kan ser kawp hi a ngaithei tawh lo Setana'n. I ni lam lam ni rawh tih khan thu tihtlukna min siam tir a tum tawh a, Pathian pawn chu chu a rem ti a ni. Pathian mi dik tak Lal Isua Krista hmangaih a thupek zawmtute chuan Bible a thu dik Sabbath chawlhni dik tak kha serh turin Kohhran tina Pathian mi piangthar te kha an rawn in tarviu tawh dawn a, an rawn in tar chhuak tawh dawn a. Tichuan tuna Seventh Adventist Kohhrana piangthar lo Sabbath serh ho zawng zawng hi Sunday serh lamah an let vek bawk dawn a nih chu. Thlarau Thianghlim tel lo chuan he mipui vantlang sawrkar thinrim hi tawrh ngam chi in dawn lo reng reng. Hman deuh khan Pi Thanglian chungin Sunday niin dawr a hawng thin, Seven Day a nia. Presbyterian Kohhran inkhawm bangin a rawn chil mai a ni. Mipui thinrim chu maw tawrh chin lo rara. Dawr i la hawn Sunday nia an ti a. Aw kei chu Sabbath ka ser a ni min kha. Dawr luam an to sia vawiin leh zel ka chawlh chuan an ti dek dek a. A la tawng ngam elo an ti an rek chhuak mai a chhip sangah. He venga in i la awm duh chuan i dawr hi kha rawn tia an nam khar sak a an kalh sak a. A hawng leh ni chuan hnawh chhuah turin tawp mai a ni. Sunday serhna hian maw thinchhiatna keng tel tlat. Bawngkawn in lo kal chuan Sunday close tih vek a ni tawh. Zembawk lo kal ula Sunday nia seven day ho indawr an siam thin a, mipui pawn an duh em em. Sunday nia thil lei tur awm khan mamawh ve tlat. Mahse tunah chuan an thik thu chhel tuk tawh a, Sunday nia dawr hawng an awm leh chuan sawi sak tur kha ni tawp mai a ni, yma te nen. Ngaihtuah teh u, engvang nge miten Bible a chawlni ding an ser avanga an han sawisa leh ringawt mai tur chu kan tih chuan thupuanah khan a lo ziak lawk alawm. Sakawlh hmasa zawk thuneihna kha rawn hmang leh dawn a, he sakawlh thihpui khawp hial hliam dam leh hi chibai a rawn buk tir dawn a ti a. Mi zawng zawngin he sakawlh hliam dam leh hi Pathian chibai buk an buk dawn a ti a. Chuvang chuan he Rom sakhua hmanga Pathian chawlhni aia Sunday serh tirna hman a lo awm tawh. A serh duh lo piang a lo that thin ang khan tunah hian Sunday serh duh lo reng reng tih duh dahna a lo chhuak leh dawn a nih chu. Hetah chiah hian a ni Pathian mi dik leh dik lo te tarlan a nih hun tur chu. Chutah chuan piangthar lo zawng zawng chu kan tlawm dawn. The first day of the week is the mark of the beast tih ni tawp mai a ni. Chawlhkar khat a ni khatna hi sakawlh chhinchhian a ni dawn. Tunah la ni rih lo, fiahna la thlen lo vangin a ni dawn a ni. A ni sarihna hemi hi the seal of God an tih hi The Lord thy God creator heaven and earth Pathian Lalpa Pathian Lei leh van siamtu chibai bukna ni a ni a, chumi chu a ep chiah ni khatna ni chawlhni anga hmanna kha Setanan kum sang chuang a lo ti tawh khawvelah hian. Chu chu mipui tam takin thusawm pek a chawlhni ser rawh tih min lo bai hat tir thin a kha Sunday ni hi maw kan lo ti thup mai ni, kei pawh ka ni ve tho. Inrinni kan tih hian tui kan chawi khawl a, school naupang kan nih laiin Sunday nia tui chawi awm loh nan Sunday nia inbual leh insu reng reng tui chawi reng reng kohhran in hnawt chhuak vek engvangin thusawm pek an bawhchhia. Thusawm pekah chawlhni ser rawh tih chu chuan pawisa lo tiin an lo hrem vek thin a ni. Mahse chu Sunday ni chu Bible ah khan an en khan ser tur a lo awm miah lo a. Ni khat ni lo ni daih a, first day of the week a lo nia. Bible chuan seven day of the week kha serh turin min ti, ni sarihna kha. Chuvang chuan heng hrilh lawkna te unautu a lo thleng zut zut tawh a, a ngaihventu te chauhin in hrethiam dawn a, kan hrethiam dawn a, ngaihven lo chuan ho mai mai eng ni pawh ser la e, pawi reng reng lo an ti dawn. Mahse, eng ni pawh ser la pawi reng reng lo tih hi Pathian atangin a chhuak ve ngai lo. An ni sarih ni erawh chu Lalpai Pathian tan chawlhni a ni. Chumi ni chuan hna reng rengin thawk turin lo ti a ni. Awle he America rama Sunday law lo chhuah veleh hian international in a zui dawn a ni. America ram tih ang ang hi khawvel an zui zel a. Chu veleh chuan ti hian a rawn sawi ta. Chung hnuah chuan a ti ta a ni. Kha Sunday ser duh lo vanga tih duh dahna te a rawn thlen hnuah chiah mai khanin Vantirhkoh dang thunei nasa tak nei van ata lo chhuk ka hmu a, a ropuina in lei chu a en ta vek a tih hi Thlarau Thianghlim ruahnu hnung lo sur tur, chumi hmanga chanchin tha khawvel puma eng pup tur kha a ni ta a ni. He chawlhni lem Sunday hi Bible ah lo awm lo tih khawvelin an hre vek ang a, ni sarih ni hi Pathian chawlhni dik a ni tih khawvel an hre vek bawk ang a, tah chuan thu tih tlukna an siam dawn ta a ni. A ni dikah hian nge Pathian chibai ka buk ang a, a ni dik loah hian tih kha mi zawng zawngin thu tih tlukna an siam ang a, khatah khan an kutah leh chawlh a chhinchhiahna kha a rawn thleng tawh dawn a ni. Chu veleh chuan khawina kawngkhar a lo ni ang a. Mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng rawh se, mi fel chu tih felin awm reng rawh se, mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng rawh se. Thupuan bung 22 chang 11 hi Isuan a rawn sawi ang a. Tichuan, mitinin thu tihtlukna an siam tawh avang khan Pathian mite chhinchhiah fel an ni tawh ang a, chhandam loh turte pawh sakawlh chhinchhiahna an nei nghet tawh dawn a. Mipui thinrimin Pathian mite tih boral tuma theih tawk an chhuah lai takin. Kha Nebuchadnezzar-a hunah rawhtuina meipuiah paih an tum lai tak khan Isua a rawn che a ni. Tiru? An ti hlum thei ta em? A kang thei ta em? Kang thei lo. Tah hian mipui thinrimin Pathian mite min tih boral a rawn tum dawn a rawn tum dawn a. Chuti lai tak chuan pindan chhung nung atang chuan aw ring takin Vantirhkoh pasarih te hnenah chuan, Kal ula Pathian thinurna chu berbu chu leiah lei bawro a tih ka hria. Tichuan a hmasa ber chu kal a, leiah lei bua sakawlh chhinchhian a nei chu Sunday serhtute chungah khan panchhian a lutuk mai lo thleng dawn ta a ti a ni. A pahnihna khan a berbu kha tuipuiah a rawn lei buang a, mihring thisen angin tuifinriat te kha thisenah a rawn chang dawn a ti a nih chu. Sangha zawng zawng, tuifinriat thil nung zawng zawng an thi ta vek a ti a nih kha maw? Chuvang chuanin a pathumna khan an lei bu leh a luia te leh tuikhurah te mihring thisen ang mai khan lui te zawng zawng kha thisen a chang leh vek dawn a, tui in tur an zawng a an hmu dawn lo. Chutah tui van tirh koh a lo au anga a ti. Aw nang mi thianghlim hetiang a ro i rel avangin kan fak a che. Anni chuan i mi thianghlim te thisen an chhuah a, nangin in tura thisen vek i pe hi in tlak an ni a ti dawn. Tuman tui in tur an hmu tawh dawn lo. Thisen angah Lalpan a chantir ang a, a hrem let ve dawn a ni. A palina chuan ni ah khian an lei buang a, ni khi mihring te hem ut turin thil tih theihna an pe dawn a ti. Rapthlak viau ang. Chuan khua te lo kang hum hum dawn a ni ni sal tukah khan. A pangana chuan a berbu chu sakawlh lal thut phah lei buang a, a ram chu lo thim vek dawn a ni tih a nih chu maw? Khawvel hi lo thim leh rih dawn vawi khat. Aigupta rama thimna lo thleng ang chiah khan vawi khat khawvel pumpui thimna lo thleng leh dawn. Mahse heti lai khawvel a thim lai hian Pathian mi chhandam tur Pathian nung chhinchhiah neitute kha an awmna hmun tinah khan Gosen rama eng in a hual ang khan Pathian mite awmna piang kha chhimbal eng in a hual vek dawn a ni. Misual te an engtin mah an ti thei dawn lo. Chutih lai chuan misuak sual te chuan engtin nge tih kha an nat avangin an lei an che a, an na te leh an pan te avangin van Pathian an sawi che a, an thil tih te an sim chuang lo. A hmasa ber panchhia vei tawh ber bu pakhatna, a pahnihna tui pui thisen a chang a, uih hut vut tawh a, tui finriat tui. A pathumna luite tui zawng zawng thisen a chang leh a, tui in tur an nei lo, thisen an in tawh. A palina nisen sal tukin a hem ut tawh. A pangana sakawlh lal thut phah an lei buak khan khawvel lo thim a ni eng a reh a, a vawt dak hnang chuak mai dawn a ni. Khati lai hreawm tuartute khan engvang nge hreawm an tawrh tih kha an han inhmu chhuak ang a, van Pathian an sawi chhiang a, an lei an seh ang a, an sim thei tawh dawn chuang lo. Khatah chiah khan i ni, aw, kan rin ang ring lo mi pasala ka lo nei a, nupuia ka lo nei a, a khuhva ka lo ei avangin thlarau thianghlim ka lo chang ta lo, zu ka lo in avangin, meizial ka lo zuk reng avangin, Pathian ka lo ngaihsak lo, an chhandam loh nihna chhan kha ho te te, Kohhran an tui lohna chhan kha ho te te, Pathian an tui lohna chhan kha ngaihzawng vang mai mai te ho te te lo ni tih an hriat khan inchhir in ban a pel dawn a ti a ni. A parukna chuan a berbu chu tuipui Euphrates a lei buang a, ni chhuahna atanga lo kal tur atan kawng chu peisa lo ni dawn. Euphrates lui a kang chak dawn a ti. Hei hi khuti lai Euphrates lui sawina pawh ni lo a. A lui tak tak khu chu khawchhak lam lal lo kalna tur dang tur pawh engmah a ni chuang lo a, tunlai chuan a mahse tehkhinna a ni. Tuipui i hmuh te kha mipui te hnam te tawng te an ni ti tlat a, Euphrates tuipui khan he laia Roman Catholic sakhua leh Protestant sakhua inzawm khawm, intel khawm a kha he hremna berbu paruk atang hian an kang chak a, an inpumkhatna kha keh chhe leh dawn tihna a ni. Engvangin nge hetiang hremna kan tawrh? Pathian dan zawm kher a ngai lo in ti a, en teuh hei van Pathian in min rawn hrem tak hi an ti ang a, an pastor te, an evangelist te, an speaker te kha an sat siah siah mai ang a, in pum khan a khawm thei tawh dawn lo a, an keh darh dawn a. Chuvang chuan thisen kha an dai chiau per pur mai dawn a ti a ni kha maw thupuanah khan. In dim dawn in a khawm tawh dawn lo. Chuan tah khan enge lo kal dawn? Dragon ka atang leh sakawlh ka atang leh zawlnei der ka atang chuan thlarau bawlhhlawh pathum chung u ni awm tak lo chhuak ka hmu a ti. Chung chu chu ramhuai thlarau thil mak ti thin te an ni. Unautu thil mak a innghat lo ang u. Tihdam theihna mai mai te in innghat lo ang u. Bible angin kan nung em tih chauh hi kan ngaihtuah tur a ni. Amen. Awle. Pathian, anni chu Pathian engkim ti thei ni ropui a indona hruai khawm turin khawvel zawng zawng a lalte hnen an kal a. In lo chhut ve ngai em? Tuna khawvel sakhua zawng zawng pum khat a ṭhui khawmtu hi thil pahnih a awm a. Pakhat chu Sunday ni serna a inlungrual vek a, pakhat chu thlarau dik lo harhna suak thlarau ah hian a inpum khawt, a inpum khat leh vek. Hindu te, Buddhist te, Milembia te, Christian te an thlarau chan a inang vek mai a ni tunlai hian. Chu chu lo en teh ang aw. Heng hi harhna tak tak emaw in ti em? An hlim hle teh ro maw? Mahse sual a sim tir miah lo nei hian. Hetiang harhna taksa chenna hi Muslim ah pawh thleng vek asin. Hindu ah pawh thleng vek. Ka ti vek dawn chuan zan rei lutuk dawn a, 2 khat lek a rawn ti lang ang. Allah Allah an tih khi taksa chetna hi sakhaw tinah thleng vek tunah hian hei hian alawm Hindu leh Kristian te ti pum khat vek tu milem bia leh Kristian zawng zawng te ti pum khat tu tul tih te khi khi sakhua zawng zawng an awm vek enge tangkaina khi khi an buai mai mai a nih khi tiru nungchang a siam tha lo heng hian sual a sim tir lo Pathian dan a zawm tir lo hi an buai ringawt a ni. Hetiang thlarau hi lawm Kristian inti ho zingah pawh tun an khawvel a thlen chu bingbilet thlarau te maw a rel tuk dawn a taksa chetna kan tih te maw Hindu ho heng yoga kan tih te nasa lutuk a maw a rapthla lutuk a tlukna kan tih ang chi te hi an sakhaw biakna ah hian lo en zel mah teu. Hei hei nu te pawh hi tlu dawn hi. Hetianga tul tlukna kan tih zawng zawng hi thlarau suak vek a nia aw. Lam tluang pangngai lam dep dep ho hi kan va sawi lo. Khami kara dik lo rawn inrawlh a hi ni kan sawi chu ni. Lam tluang pangngai Pathian fak ho hi chu Pathian in a lawm viau ang. Amaherawh chu khitiang lam tluang pangngai pawh lo bing bilet tlu vel leh mi tibuai chi vel taksa che ho kha maw? Kha kha milem be zingah sakhaw tinah awm vek tawh, Kristian ah pawh awm vek kha khan alawm sakhua zawng zawng khatiang rawn hrui khawm tu chu ramhuai thlarau thil mak ti thin a tih chu kha kha a ni. Tihdam theihna te pawh an nei vek alawm, mi khawih thluk theihna te sss an ti an tlu mai lo. Hei Benehina te kha in hre lo ami? Sap pa pakhat, sap pawh ni chiah lo a, Jaffa kuha piang a ni, Israel rama piang maw? Australia zuzina sss tia mi a tih tluk chuai chuai a kawr chung te pawh a hlip a, kawr chunga te mi a vai thin kha in hmu ve ngai em? Mi tihdam theihna pawh a nei kha. A testimony a sawi khan lo ngaithla em TV ah khan. Kha testimony ah khan ti hian a rawn sawi a ni. Hetia tihdam theihna ka lo neihna chhan te hi thil mak ka tih theihna chhan te, ka tih tluk dual dual theihna chhan hi Catherine Kuhlman i hnen atang ka dawn a ni ti. Canada khan, Canada zu pem a ni kha maw Jaffa atangin. Chuan kha Catherine Kuhlman ka tu nge kan tih chuan tunlaia taksa chetna thlarau chang ni mai bakah khami piah lamah khan mithi thlarau pawh duh duh ko chhuak thiam a ni. Inchhungte thi tawh in duh duh kha hmuh in duh chuan dollar chawi khan inchhungte thla ang chiah chiah lem kha an ori ang chiah kha a hmuh tir thei ni chu. Chu chuan a thih dawn khan Benehina hnenah, Ka thlarau hi hnenah ka kawltir dawn che, ka rochun tir dawn che, a ti a nih chu. Min ti e, a ti. Chuan Benehina khan, Thla thum dan apiangah Catherine Kuhlman-i thlanah hian ka va kal ziah a, a hnen atangin thurawn ka la la reng, a ti. In awi zawng em? Chu, a thlarau nen la inbe reng a nih chu. Ramhuai nih lo chuan tu rau nge niang? Deuteronomy bung 80 chang sawm atang khan lo en ula in haw vel e. Eng bung maw? Deuteronomy bung 80 chang sawmna atangin lo chhiar ula. Dawi ching te, aien ching te, milem biak te, thumvawr te, mithi tawh hnu biak ching te kha in awm tur a ni lo. Lalpa ngaia thil tenawm ber a ni tih. Mithi tawh hnu thlarau nena inbe thei a rinna zawng zawng hi ramhuai chhuak vek a ni. Pathian huat ber a ni. Unaute u, kan thusawi hi e thu tak tak a ni. Tuna thil thleng mek a ni tlat mai. A pasarih chuan a berhbu chu boruak a lei bu a, tichuan pindan chhung nung atang chuan althut pha atangin vawi khat a kin ta a rawn ti dawn vanah khian tuman kan hre dawn lo. Tichuan a ring tak lo chhuak ka kawl phe te khawpui ri te lo awm ta nghal a ti maw? Kawl phe te khawpui rit a lo awm ang a, Real talent tluk a rit a lo tla dawn a ni. He Real talent tluk a lo tla tur hi a rapthlak khawp mai, Real talent tluk hi kg 59 vel niin ka hria. Real khan het tawlh tawlh mai dawn chu ngaihtuah teh u. Berbu pakhatah khan enge an tawrh dawn? Pan chhia, lu atang te leh ringin cancer ngawt chhia khan vei dawn. Pahnihna tuipui thil zawng zawng a thi vek nga thisen a chang vek dawn a in tlak loh. Pathumna luite tui zawng zawng tuikhur zawng zawng thisen a chang vek nga in tlak loh in thei loh. A palina nisa lutuk avangin an ut chhe vek tawh. A pangana a khawvel thim lutuk avangin engmah hmu thei lovin thim vawt an awm leh a, an ha chang an thial. A parukna hremna berbu parukna khan Ramhuai thlarau hnathawh avangin an in pumkhat zawng zawngna kha a lo chhe leh anga an in sam tawn dawn kan ti a nih kha. An pastor te an rawngbawltu te an mawhpuan upa te ngati nge Pathian dan zawm kher kher a ngai lo, a chawlhni dik serh kher kher a ngai lo, chuti khati in ti a, hei min rawn hrem tak hi an la ti anga in dimna awm tawh dawn lo a, in sam buai buai dawn a, thisen kha sakawr thir bar thleng thleng a awm ang a ti a nih kha. Chutah a pasarihna chuan an lei buang a, rial kawl phe leh ṭek tla a rawn ri bum bum ang a, rial lian lutuk kha a rawn tlang a, khang mihring te kha a rawn deng ang a, thihna an zawng ang a, an hmu lo ang, an ngaihtuah teh u, rapthlak dawn asin. Khati hunah khan a ni aw, ka chumi ka khami vang tih khan mahni a indap ang a, Pathian hnenah sim an duh ang an sim thei tawh dawn lo a ti a nih chu, sim nawm tawh lo, engvangin khawngin a kawngkhar tawh dawn. Khami dawt chiah khan khawchhak lam atangin Isua Krista leh a hote van tirhkoh rualte chu mi thianghlimte chhan chhuak turin lo kal tawh dawn. Zion-a mi an duh lo kha thil tih theihna lalthutthlengah ropui leh thianghlim zawmin ropuina chhim bal hual velin mi thianghlimte lam turin lo kal dawn a ni. Hemi ni hian unau duh tak to chhandam kan nih loh vaih chuan a pawi dawn lutuk. Rin thil thu a lo kal mai mai. Tih ziak Bible a innghat si lo a, mipui tam lama lo in ti thlamuang mai mai te kha hemi ni hian hlauin an khur dawn a ni. Chutah tawtawrawt a lo riang a, engtinge tih ang chu khaw chu aw chuan vaivuta mit awm tawh te u, mi thianghlim muhil tawh te u, lo harh rawh u. Lo ha ro, lo ha ro tih khan a rawn ko ang a, mi thianghlim thi tawh thlan atang khan an lo tho leh ang a, mi nungdam chhandam tur a awm te kha tih danglam an ni ang a, tawih thei tawh lo, thi thei tawh lo, na thei tawh lovin thawh lehna taksa puiin an lo awm ang a. An la din reng lai te khan tikhan Isua Krista lo kal an an hmuh khan hlimin an lawm dawn a ni. Chung mithi tho leh te leh mi nungdam a lo la awm chhandam tur zawng zawng te kha boruakah chhum zingah Lalpa tawk tura hruai chhoh kan ni tawh dawn e a ti a nih chu. A nghahhlelawm em em a ni. Mihring fapai thil tih theihna leh ropuina nasa tak te nen van chhum chunga lo kal an hmu tawh dawn a nih chu. Chawlhni lem an serh duh lo vanga ti a serh duh lo tute ti duh dah tute chuanin Isua Krista hmel hi an hmu ngam dawn lo. Tlang te u min khuh ro, lungpui te u min delh hlum ro, mual te u min khuh ro tiin an la tawngtai ang. Mahse, tlanbo na reng reng awm dawn lo a ni. Chuvang Isua Krista hi mi thianghlim chhiar sen loh te nen, vantirhkoh te nen a lo kal dawn a. Mi chak te pawh hemi ni hian an khur dawn. KS te leh zungawl vei leh nuam chena lo awm te pawh hlauin an khur dawn. Isaiah engte nge lo hrilh lawk zawh nei hian lei hi keh chhe vek anga tih ral an awm ang a, lei hi zu rueng maiin a pai hlawk hlawk anga bawk te sawiin a sawi luai luai dawn a ti. Isua lo kal ni hian maw a rapthlak lutuk dawn a ni. Pawl pawl vang mai mai a Pathian thu zawm ngam lo ho kha he mini hian an pherh nasa ang. In ropui tak tak chu chim chhe zo tawh dawn a. Chuvang chuan unau duh tak to hei kan hma mai hian rawn thleng tawh dawn avangin Zaina hian i zuk leh muam te nangmah ti hnawk tu inrel, in isik, elrel, thinchhiat, zaidam lohna zawng zawng te kha Lal Isua hnenah i hlan ve phal dawn em? Hei hi ka zawhna chu a ni. Zaina hian Pathian hming a sawmna ngial ngan deuh ka sawm duh a. Kan bawlhhlawhna te nen kan tawk ngam dawn em?